Tutruma chuan phone muang lutuk ti zia om dan kan lo en hawang ka phone hi amuang lutuk gallery a thil ka dah tam box si lova picture le video ka dah tam lo pawh hian amuang em thina ti te kan thina tuna kan en ho dawn nia a hmasa berah chuan WhatsApp ah hian lut ila WhatsApp ah kan lut anga ti chuan hetah a chung ding lam sira thi tatah hian kan kalang hei lai hi kan hmet anga chuan a hnuai ber hei settings ah hian kan lut liang settings ah kan luta ti chuan storage and data helai tuna ka khoina lai hian kan lut lenga chuan kan duh hnuah khan storage use tih hian uses ah hian kan lut leng lai ka khoina hian kan lut lenga hi phone ti muang tu pakhat ani a heng ho hi media te message tih te status tih te ting hi mi status kan view ti khan hetah hian kan phone ah khan a hring hi a rawn tam chuan MB te KB ke tunah chuan KB lek ani mi status ka view vak lo wangin mi status view tam chuan tah hian MB te view tam phei chuan kan clear lo phei chuan GB thleng a kal thei message thleng te pawh kal thei message ah te pawh chen hi awm thei a chuan media te pawh video tih reng te kha chuan hemi hian phone a tirit ve thei em a hei kan clear fai vek tawh ni ti hian a hnuai berah reset statistic tih kan hmetang hian kan hmetanga kan reset ang ti khan a bo ma se hnu a rei lo te ron lang le vatanga chan chu WhatsApp ah group kan om tam chuan message te media tih reng te kha a rawn thleng nghal zung zela hei hian kan reset anga ti khan a bo a rawn om leh zel thung a om phei chu mase kha reset zin kha a pawimawh viaua reset lo dah char chuan GB thlengin a lo awm thei a chuan chumi bakah hetah hnuai hian hei ka hmehna when using mobile data hian kan lut liang hi tia tick mark ka on hei a hringa ka on vek chuan ka ok chuan tin a in tick mark vek anga hei on mi lo tur ni ti hian a bleng hian a box hi ruak a dah tur nge hemi hi kan on chuan automatically in wifi emaw data kan hman hmang khan kan on hmang khan WhatsApp a message local te video local zong te kha automatic in alo in download a kha khan gallery ah a save a kan phone a tirit em ani chuan chumi bakah hei hi when connected on wifi hei pawh hi off vek tur ti hian hetia hian box chhung hi tik lo tur ania tin off vek bawk tur hei hi a chung zawk hi mobile data kan on a hemi kan off lo chuan tia kan tik chuan mobile data hmang khan WhatsApp a message video ting reng picture ron kal zong kha automatic in lo download char a chuting bokin ta pawh when connected on wifi tia pawh hian off vek tur hei hi kan on hemi hi tia a hringa kan tik thlak vek chuan automatic in WhatsApp a thil lo awm zong video te picture kha alo in download a ama in chu ai chuan WhatsApp a local mahnia download chawp kha tha ber ni chuan kan pek anga hetah Chrome ah kan kal liang Chrome ah kan kal ta a chuan Chrome ah hian hei hetah icon piah 3 dot tih hian kan lut liang ti chuan a hnuai hei settings ah hian kan lut lenga settings ah kan lut ta a chuan kan scroll thla anga kan scroll thla zel anga site settings a lo awm ta hei site setting ah hian kan lut lenga ti chuanin kan scroll thla zel anga hetah hei a hnuai berin data store tih lo awm ta ni hetah kan lut lenga tichuan hei hi Google atanga kan thil download te ka ting ho zong kha lo awm ta vek ani heng ho hian kan phone tirit bakah Google a kan download ah khan virus a rawn chhawm tel thei a heng ho hi kan delete vek zelang Google a kan luhna hrim ho kan search a kan luhna hrim
kha kan delete ang hei an noi hian delete all data ti lo oma hei kan hmetanga chun kan delete tang kha tikhan abo to veka chun Google kan du na zong kha abo to veka website kan du na zong kha tikhan abo to vek ta ni ha khan virus te aron chomba ka aron kan ba ka kan phone at rit zol em bokani chuan kan back lenga chuan kan back nuwa kan phone a my files ti kha achom vekin ka ringa hei ting hian achom vekin ka ringa ta hian kan du tanga my files a khan kan du nuwa all files ti hin kan du tliang hei ta hian kan du tanga til kan download kan pai to mo kan ti te po ta hin do lom thei picture a te po hin hei ti po ka download lo ma picture a te download a te I think download kan tu lo ho ka ting kan zoom me tang kan su ti kan download zelang hei ting te po hei ka du lo ta a ti khan ka long press anga ka delete le ma yang chuan DCIM ti te po hi hei ta te po lo om ta ni chun bulbira chuan hei Android a hin kan du tanga chungber Android a kan du tanga media hian kan thil du automatically in download ho zong kha ta hin lom khoma everything in WhatsApp a kan thil zong kha ta khan adu tan chun WhatsApp a zlu ta malte tin kan du lo kha delete thema se ke chu kalo delete to bang heta tang hin media hitin kalong press anga ka delete to pang ti hian ti khan a zo to a hi kan delete veka amokan ti kha kan lo la delete vek lo thina heta hian a local khom le a hey recently delete ti a hian hei hi kan delete vek to amokan ti kha ta hian lom khom le kan delete liang hei tin ho hi kan long press lenga heta achung ding lam kilan select all kan hmetanga ti chuan delete kan hmetang kan delete all kan hmeta no ti khan an delete zo le ta ni kha kan delete vek to emo kan ti po kha kan file manager a hian hei my files a hian kan delete vek to mo kan ti po kha heta hei recent delete ti kha en le zel tun ta hian lom khom le thina chuan chumi mei ba ka ta po hin kan delete vek to mo kan ti po kha om khom na pakhat lo omani chu kan du tanga Google photo si kan nei vekin ka ringa download athana chun download chop te po angai mai thia tin om sa te po om phone chom sa te po Google photo a kan du tlenga hian hei ta hin kan delete ho abo vek to mo kan ti po ka ta hin lo lang le vek the picture a hian chu te khin nan inge ka delete hei lo delete du tai la ti khan tin kalong press anga hei bin heta hnoi bin a hian kan kalanga kan binang tin move to bin ti khan hei hi ain delete lo ti kha hriat tu ain delete I clear vek lo ti kha hriat tur ain delete to mo kan ti kha a hnoi hei collection a hian kan kal leng collection a kan kala ti chuanin heta bin a hian kan delete kha abo vek to mo kan ti kha khu lom le tur khu chuan hei screenshot po hei collection a hian kan du tanga screenshot ho kan du lo ka hei ti khon dom khu hei poi delete theia a delete turin kan danga ti khuan move bin boka kal le a ti chuan hei bin a hian kan delete ho kha ti khan lom ta hei hi tin hei achunga hin select ti hmet mai tur hei helai select hi tin select kan hmetanga a hnuai a hian tia tik kher po ngai to lo a hnuai a hian delete all kan hmetanga ti chung kan delete ang ti khan abo to veka ti khan kan delete thei ta a chuanin chu lo le chu phone a hian virus kan na kha achom deuh vekin a rin oma hei scan hram tur ania virus run kal eng lo ho pai a zonga za 100% chuna pai zo chung lo na hei hian kong ro thui taka su ve phone rit tuk tur te kha ati zia om ve ti chuanin storage clean na pilu nge tu nei hi tuna hian scan me ka virus vel zong khai tin hi kan clean anga kan clean zo system boost kan kal liang chuan system boost ang kal chon hei Chrome te photo
Google Photo le gallery photo te WhatsApp te hian heta te hian kami ka til lo man te virus lo na te khat hian ka boost don ni tikha na clean ta a chun virus hi a thai ram chun scan nge bok tu ni phone virus ka hei hiar 100% in a scan lo ma se a tlema zong chu a scan ve hrim hi phone ta na tha em ani ti chuanin WhatsApp tin kal tu ni WhatsApp ke chun picture ka nei lova delete turom lova chuan Facebook te hei local zelo ti khan ta hian Facebook WhatsApp Facebook te delete tur kha lo om tro thena phe chun MB mei pun do GB thlengin picture te video te thei kha kan phone ti muanga phone ti rita chu wang chun kan phone buang na chan po hi ani tlang puya hei WhatsApp message te video local zong ti kha ki chun kan nei lova Facebook po kan nei lova ti chuan heta hin photo lom le ta ni hitan photo hian kan thil delete to emo kan ti ka gallery kan pai bo to emo kan ti ka ta hin kal khom le tak feka hei ke chung ka delete to ni chin khan hetami hi photo in du tanga photo hian in thil delete to ho kha in long press ang heta achunga hian select all ti lo omanga chung dinglam kil sira hian in select all ang in delete me ang ti chon bo nga ma se bo hnu khan heta ka soi le soi hnu ta Google Photo hian aron kal le thei ta ni ta hian ta tho hian heta khan kami kan delete vek tom kan ti kha ta hin local khom le nga tami hi i long press anga ti chuan i delete ho katin i long press nuwa tia circle alo oma ta kan i tick mark zenga ti khan khating ho kha i delete tang move pin an tinga i move to bin nuwa collection hi hetlinga hei noya lai ni collection tan bin he lai hi bin a hin kal khom le veka kan delete vek tom kan ti kha chuan binami khi tan bina kan du tunga ta hian kan picture mo video mo kan delete vek to emo kan ti kha ta hin kal khom le veka hei hi kan delete le veka ti chuan delete pumpui chu akal tlang to ti na ni chu